Kholum she omzia chu a hretu te kan ni the ome amaro chu Khawvela kholum tak tak na hmun hi ioi lo hial zawk mai thei kholum hian kar le thil dang te chu ati sor thei ani tuntuma chuan Khawvela kholum tak tak lo thlen to na hmun then khat te kan ta lang vele don ani Djibouti city Djibouti kumsan hi som pathum ni puilai khan African chaklama Djibouti khopuya chuan kholum zawk 113 degree Fahrenheit dai sang an machon ani heram Djibouti hi awm na hmun an him em awang le thliat le em awang hian hriat a hlo hle he kholum tak hian khomi te tan boina na satak asim saka achan chu heting anga kholum hi an lam machon bik lo wang ani Djibouti ya kholum zong hi atlang puin 90 degree Fahrenheit ania alum hle ti chu kan hre thiam ome amaro chu 90 degree bak 23 degree alo bel le hian danglam na satak aron thlen ani mi then khat phei chuan he khopui hi an chu san hi langai pha a achan chu air conditioner an nei ve lo wang ani he baga po hian Djibouti rama hian khuwa kheng na sal he boka he hian thlayan engkol na konga po harsat na lian tak a thlen ani Las Vegas USA Las Vegas hi USA khopui sang sanga alum berte zingami ani Nevada thaler buloka awma wang hian hei hian he khopui hi atilum emem bok chu wangin USA in anram chunga kholum an chin chia to zonga Las Vegas kholum asang ber hi thilmak te chiam ani om love kumsang hi som pathum khan he khopui hian 117 degree Fahrenheit asang kholum an tuara mase thilmak deu mai chu he kholum san zong ang hi tum khat chau nilovin tum thum athleng to ane chu kumsang hi pangale kumsang hazuko somli panhi ate khan ane chan engemo wangin 117 degree Fahrenheit ero apel theilo thunga hei hi kholum temperature san thei ber chun po ani mai thei kholum wang hian casino khelna hmuna mitam tak an kalpha na salheya hei hi achan chu casino khelna hmun te hi Asia ni vek wang ane Utna data Australia helai hmun hian mingmoi tak ane pialama hian Australia a state lumber ani bok Australia hi ramlum tak ani ti chu kan hre theu anga inbot sai na po thatak an lo nei lok chen amaro chu January kumsang hazuko somru kum khan khomi te chu kholum tak ma chon tur chuan inbot sai na engma an lo nei lova kholum chuan 123 degree Fahrenheit a han pha a alum ema wang chuan mi zongzong chu chuak lovin in chunga chuan an tom vek top ane an hu dewa waw kama de chuan mitam tak an kala water park thlengin hetiang hian hunan mang ane Kuwait City Kuwait he Middle East a rampakhat hi kholum ema wanga hriatlo ania kumsang hi som paruk ni puilai khan kholum dan temperature chuan 129 degree Fahrenheit a han phak ane hei hian mi puite chu tlanga tuibol lo deuh po dangchara anom mai lo nan a leitira chu baka dora tuyen zor te chu azo chakhle bok heti lai hian US Army khopuya omte chuan hetianga kholum hi anla tur ngai lo tian soi bok Greenland Ranch USA hei hi USA a kholum berna hmun dot tu ane Greenland Ranch hi khote reu te ni in Death Valley National Park a om ane kumsang hazuko somthum July thla khan helai hmun hian amma aya kholum an la hriat ngai lo chu an tur vele a temperature chuan 131 degree Fahrenheit dai sang a han phaka hei hi Khawvela kholum an record to a la sang ber de zingami ane air conditioner chu kumsang hazuko somthum vela chuan thiltlang lon tak ani lem lova chu wangin kholum tak chu an tur tlok mai ane Azizia Libya tuna chuan helai hmun hian Khawvela hmun lumber ni na a hau thei to lova mase kumsang hazuko somni pania ero a hau thung chuti lai chuan temperature chu 136 degree Fahrenheit ania hei hi Khawvela kholum an chin chia to zongzonga la sang ber bol ani lei chu a ro veka tuin turpo hmun sangsanga an zon ve mai angai ani khuat chu alum ema wangin bazar le dor sangsang po an khar vek pha bok tuna hian Khawvela hmun lumber ani to lo na in
rei lo te hnuwa ngai a ole thuai rin ani hei hi a chan chu helai hmuna hian kholum chu asan chak em wang ani Gaochang Mountains China hetlang hi Gaochang Mountains tia ko ania mase hei hian itan omzia nei lutuk lo mai the amaro chu hetlang hi tlang kang ti in soita ila itan chuan adang lam pha nge yang China hi ramzau tak ania hei wang hian an ram chunga mun sang sang te hi sikle sa adang lam chin hle he hmun hi an ram pungpuya mun lumber ania chu mai ni lovin Asia continenta mun lumber po ani bok kumsan hi pathum khan hetlang lumzong hian 152 degree Fahrenheit sang han phaka hei hi satellite manga te ania achan chu tlang hi asangin alum em wang ane Das Ilut Iran he Das Ilut hi Middle East thaler lumber ane kumsan hi panga khan scientist ten temperature an record danin 159 degree atling phak hei hi world record kunga chunga tan ani man he thaler hi alum tak zeta chena tan pon atlak lo helai hmuna kal thin te po hi khwazin te chau ania ma se kumtinin an tlem tual ane Abadan Iran helai hmun City of Oil anti hi Iran rama mun lumber ni in Khawvela mun lumber do tu ni bok thil panhi wangin ria ta hloa oil le khulum wangin ane kumsang zuko somru pasari khan helai hmun hian world record khulum zonga alo siam to a temperature 189 degree Fahrenheit akai ane he khulum hi thil thleng pa ngai heat bars wanga thlengania helai khom chunga hian tuma an cheng lova achan chu khulum hi asan em wang ane Furnace Creek USA helai hmun po hi Khawvela temperature sangber an lo record to na ania khotero te Furnace Creek tia an ko hi National Park Death Valley a ane July kumsang hazko sumsari pani khan kholum zong chuan 201 degree Fahrenheit atling phak ane ran le thlai te chu an boral na sa hle a chuting bokin mishing te po khochunga bol hlo bom motor ke le thil dang te chu kholum wang hian asor thei ane hetianga kholum na hmun han ngai tur ngot po hian arap thla tur zia chu kan hre thiam ome kal thei don ta la hetiang kholum na hmun a hian ikal ve du angem ole tun chumatan chun khati zong kha ani ye kholum tak tak na hmun kan han dar lan tak te a khan khoi hmun khange ikal chak lo na ber comment lama ilo jek ve donia like le subscribe kha lo me thengin lo la next video a kan hmole effect donia